Voin hi February ni khat sang ni som ni panga ania in zawa in chi bai ve kule tunlai chu hei kan riat theu angin USA lam chuan chia tan tok na samol mol hle maya kan hnunga Los Angeles lam na men lovina kanga in tam tak mai thil hlu eng tam em mai kha kang tha ni a chumi hnu tun kar tir mai a khan sipai helicopter le passenger phur thlona anin suwa mi somru pasari lai main nunna an chan bok kha ani a chuti mek lain nimin January ni somthum pakhat sang ni somni panga a khan tlai daruk le chan ve an ramsana a Northeast Philadelphia a Roosevelt Mall bula thlona atlale a heta hian mi parukan chuang ni in an soi ani thlona hi atlak ma hian a al to ni in alanga CCTV video atanga lan danin tichuan atla a puak dara a al zui ngal ta ani atlak na hmun hi dor le chen na in tam na lai tak mai ani a in tam tak mai ati kanga chu mai baka motor te po tam tak kangin atlak na bor vela mi te po engemaw zat an hliam bawk ani he thlawna hi Learjet 55 ani a Northeast Philadelphia Airport atanga chuak ni in Springfield Branson National Airport Missouri lampang pan tur ani a he thlawna hian hmeichhe naupang damlo a phura chu anu in a chuan pui boka tin medical mi tele pilot tenen thlawna enkol tu tenen an vain paruk an ni in an soi ani he thu buat sai lai hian mi thi hi engzat nge nia liam engzat nge an ti lam ero kha chu report mu mal hala lo ni in a hriata soi mai thei ala ni hri lo ani apoi hle maya US lamin chiat an tok na sa maya an chiat to dan hi arab thlak tak zet ani an soi dan chuan thlona chuang zong te hi Mexican vek an ni a meichhe naupang po hi Mexican tho ni in ani hi damlo enkol lai mek ani a soitawng khan tun din hmuna hi chuan dam chuak an omem mi thi engzat nge liam engzat nge ti ang te kha report mu mal alom thei lo ani